Chibai ule tunah hian Durtlang North tah kan awm mek a, Ikfai peng an tih han kan awm mek a. Hei hi Dawrpui atang chuan kilometre 7.7 vel a hla a ni. He lam hi Aizawl city lam panna kawng a ni a. Vawiin hi April ni 26 sang ni 26 a ni a, tlai dar li leh minute sawm tih a ni. A vei lampang hi ICFAI leh Mizoram Hindi Training College panna lam a ni a, chuan ding lam hi Sihphir lam panna a ni, Kolasib thlengin a tlang thla a ni. Hei lam hi vei lam hi ICFAI peng hetah hian signboard te a lo intar a. A ding lampang hi sihphir lam a ni leh a ni. Tunah hian Durtlang North ah ICFAI pengah kan awm mek a ni. Kan video te min lo thlir sak avangin kan lawm hle a ni. Kan channel hi min lo subscribe sak ve ula, la subscribe lo te khan chuan a thei ang angin min lo share darh sak ve dawn nia, kan lawm e.